nula pakhat sipai form nen army ground na akal lai lo langa aron lan sian chuan mizo nula zo nu ni nge lo ni boxing a thiam em awangin sipaya lutin anule anaw college zirlai pani chu state tanga aw mo sana anin ngai trina panei to lawan ni awangin chu nula chu an chung ko in ngana le ei zong tu berai chutia sipai huna awm lan chuan anule anaw te patni tual thina chuan thok le khata aron thong ta dot maya inule naw te panin to sulan to ka van tu tha tai kan san man ta lo ni ti chuan rang takin a ho ngala achung ta thina chu atuarin hreom ati mani an digna chan vo hai lang turin engtiang takin nge a hring nu na mana a bei chodan fetur chuna full movie hi ilo clear phot ngai Lersia eblam akhan ilo en nge do ne